ton riat lor khom ziak tu te sisi ke kapu min hril thara khol ring mama thote murei theilu tuk mai zana te hian meng vak zel lola mut na chang hrelo tho na chang hrelo thola tuiwa choi te ti pa in ka khumbula chuan tui ko na le baltrin lo da chu arwala nin om mami te so kai tho ve mai la nimina po engma ati lo kha ka ti hlak hlak min chang hleksu ngoi reng khan thola tuiwa choi ro ati le hlak hlaka pe lo de vin ka thowa mai po phi talem lo chuan tui khur lam panin phun nuwa chungin ka chuak ngal reife nuwa ka honga kan veranda a chuan ka pu hian hnang alo hlai mol kaluta midang in choi ve to ro se ti pa in baltrin chu ka ngata ka pu bula chuan ka thu chuak ve daya enge mo soya kan ti mai lai chuan thil ka hre chuak I mo pu itlang wa lai velin iram chuak ve thinem chuan ram huai I mu ve to em atnang hlai sa loken khom zel pa chuan ka hanti a katlang wa lai te chuan ram chu hi ka hrat ve thin khopa khi en la kong kalu chunga sajuk lu intar jinga alian ber khi ka ani nge salu po katar ve nu la lom kan in lua kan son hian ka khom kim lo mai po a chuti hun lai chuan inu le ipa po hi an la in nei lo in mel du na po an la nei lo nge ome kong kalu chunga katar sajuk lu lian ber khi muanga khimi ka tum khian thil mak tak ka tonga keipo ka thi pha thelasin ka lulul ka chua ka saka po alu chau hi ka chang thei hra mani sa ka to zonga po aming choi ber ani nge ati chuan athil ton chanchin chu hriat chak mel takin ka zota ka thut mun karem fel sau bok ka pu chuan heti hian athil ton chanchin chumin hril ta ani lo thlo olen line chu in mol puiram chunga mi si pui changaram chua ka tuma heti la hian mol pui ngo hi wa dar lo alani a ango po a tha angreng khop mai tin tlo po zen lo alani bok soi ur fal deuh phei chuan he si hian chen chil tu aneya helai si puya kal to reng chu chin hriat lovin an bo hlen mak zel anti thin hetiang lam hi kala ton lo wange ka oi lem lova lauti na po ka tin chin ngai lo reng ani ka chengrang chu tu takin ka sufaya ngen mu po ka bek te a ka khung khom mola ti chuan zan khat riak dai tur bu fai ka funa kong la karila tram takin ti in ven nan cho po lian lo te in ka bok tel bok heti lai hian ka chung te chu olen lai chu in anjin chuak vekani phur takle ke pen jang khaiwa chuan ka in pu chuaka bak chelen hun vela mual pui ngo chu kalut thei ram mun rem la ya chuan ria bu ka sual ngal mola ma ni chawaria na tur le zan tam dai tur ani lo boka reilova ka zar zova zial ka juk chol lai chuan ka chak dewa hian sawakai thom ka hria khuwa po athim chul to ka ngak lekanga ka veang ti in zan ria tur ka buat saya atam lem lo boka kar lova min thuai thuksira chobel ka hnutchia sawa ve tur chuan ka kalsan ta ani ol samte in vahrit ka hanka pa ka pu nga soka ti chuan zanria mi atan ka mangta ani ka kalchan ber si pui chu ngai tu ro pa in ka mu a ka chang chak to ngei mai zinga chuan ma taka ka thowa tuk thuan karel ngala ti chuan chofun nen si pui lampanin kal ka siam ta ani thlang her hreta chuan ka thlenga si pui chu ka hanbel chianga sanu chu a chiarin a chiar dup thei ka phur ngei mai hetiang ani chuan chuna po ka tur an om nge yang ti in thang te ka do a zunbur tur chu dim takin mau ka sata ti chuan ka thukai ta ngalani muam da vel ka thut nu a si tui dot tuma sakhi patuai thom dim fashana local pheizan zan chu ka mu a ka lo thli renga alo nai zela si tui dot tuma akun chi a chu azaka ka kap popa atlu chiang ngei mai ka chuka lungphek lian vak lo pahni ka la a kara na tura da zelin sakhi chu ka walata ani voina tan chuan du tok photang ti in zan lama chan le atan sakhi chu ka pom hota
buk ka thlen phei chuan sakhi chu ka puwa ka rep fel meu chuan ni po a her boy to sarep chu ipa ka khunga si chang tur bok chuan ka chuak le ta ngala ka thlen chuan thang te a ka thukai ngal rei po kala thulo bak chelen hun vela hian thom ka hria a engram sange ani ka mu theilo athim chul to bok nen mita vai ruai mai tok fang ka nga nuwa churam sa po chuan si chu adin chil to ti ka hre thei a thom atangin maktak main ka tha a khur deuh tlat niamole ka chhun lok ngam lo nge nge chung ril khur chu ngai poimo lo luin light le silai chu ka han me bela ka chhuna karin lo deuh main sajuk ki hreunal em mai hi ka muthut maya thalfang thana chang po ka hrelo amoi ka tilutuk chu ka en reng ringota chu sajuk po chuan min hmu ti ka hria tlan po tumbik chuang lovin si tui chu adot le thina ka in se ruwa ka silai chu ka met puak ta chu vele sia chuan atlan lut bora si tui chu asen ngal veka a hnukala chat lo ti ka hre thei rang takin ka chuka tin chil deuh thoin a chal dam lai taka chuan ka han kap le a ake aleng ora reilova azal ta ani si atang chuan sajuk chu harsa takin ka hnuk chuaka chu vele ka chak dewa na thial mun chu ache talui lui maile ka chuna mu ka nei si lo na thial na te chu ache lui reng mai si keite in minti thoya ni karing dewa silai chuan ka tin renga tun ang huna helaya mi hring an omdon lo ti ka hria ta wangin ka hmu vele ka kapang ka tiril ruwa ka chung rilero a khur na satak zet to rei moi to ka ngai chan hnuwa po lo chua ti reng anei thei si lova engma wani su ti in ka ngai sak du to lo ngai sak du lo ti ila ka silai da chu ka mai thei turin ka da reng tho sajuk chu ka pottol hreta heta ka chanchil mai lo chuan ti in sa chan tur chuan ka in puwa cha chem ka phor chi atia sajuk chu hlam ni vel zeta hla hi atol phei hro ka phuna sange mai e ti pa in silai chu ka chu wata keite in la ka tumani karinga ka chhun kual fe nuwa po mu ka nei lo amak ka ti ngei mai ka hlau deuh bok muam da vel nuwa sajuk bok chu atol le hro ka tunge ti pa in ka tin kual ruaya mu ka nei si lo ka thin rim chu sajuk chunga chuan ka thu tanga ta ka thu fel chi ang tu emo hian min nam ka ti don nge min tlo ka hrelo na ta ka thli in a chem thut te po apo lek lek ka hnung lama ka let topa chuta nui thom ka hrezom ngal zat mai nui thom kara chuan horo tia au thom ka hretel tlat tunge helai hmuna hian om cheu ka han ti a chuta homai ro ti thom chu chiang takin ka hreta ka holowang ti pa in sajuk chunga chuan ka thule ngata light chuan ka chhun kual reng bok chuta changel hungkara chuan hmu ka nei ta ma se a chiang lo ruai mai a rei lo hle bok changel hungkara pillut zuk hi ka zuk ngu a rang takin ka kap popa changel te chu a then chu atlu ngal bok ka tumber ro ka kap fu lo ang hle mai engma hriat zui tur le hmu zui tur om lo hian a re mak mai ani minti boi to suang che ti pa in sajuk chu adara ka han hlepa chuta chi a chuan tlangwal pathum vel soi sagron hrep ang mai hian minron khoya ka trena sa hle bok karan vul lai i ka awang hian i thi don ani churi chu ka benga achiang ngei mai thi le thi ti in ka saka ngo nga chuan ka sat sok soka chuti lai te chuan min su le chor thina ka let le top zel achang le ne so tak hian min pai le lop thina launa ain thin rim na lama akal tat to alu tal hi chu ka chang ngei turani ti in ka lulul ka chua reilova ka tan bunga chuta tak mai chuan tlan lo thei ani ta lo kapi atang chuan mi tam tak sa hok thom le kalampana local buan thom ka hreta ka taksa te chu na them thu ma se chung ho chu ngak thei ka ni lo
ka ngak thleng ani chuan ka thi ka ring het mi mai si theile theilovin ka tlan zela ka hnung lok loka min zui renga achang le min nam thlu le thin bok naki na chuan chaw hne pin buk ka thlenga ka mut bu te po chu engma khom lovin ka ho san ta ani a hnu thleng po in ka manglama salu kha ka da let lovani chuan ka thi tur thu in min vau thina ma se pathian ka bel tlata ka tong trai tam pha pathian wangin ka hlau lo lui thin thlani hnu vela tang chuan hetiang mu mang hi ka nei ngai to lovani ti in ka pu chuan min hril kalma saro muna rang chal tum kha chu fe turin ka insiam mol mola kan nu anom samlo dewa wangin keima a fe mai chu ka tumani tuk thuan bar zo chuan ka chuak ngal maya ka kal chak ve boka thlang her hreta lo chu ka thleng thuai thlo chem chu ka tat hriama ti chuan chol to lem lovin ka bung tran ta nga lani kan lo monga chuan kuk thom hi ka hrele thina tunge mon le ram palai lenga a kuk reng mai le a kalna chin hrelovin konga bo mon le ka ti a mai ro chu lo thlo kan tul e ma wangin ka ngai sak du lem lo kuk thom chu ka hrele thina kuk thom la chu a in son kual zung ni in ka hria thom ka hria ta piangin achang le lo mong lama ka hria a achang le lo lu lama ka hrele dai zela achang chuan alo hnai hle thin bok pa uang thuang dewin min fia mai ani ka ringa ngai sak vak ka tum lem lova lo chu ka thlo mol tho tlai lama chuan kuk thom mai ba ka orol ka hrele thina na tuar thomani ka ngai chu a thalo tak zet to che sualan omaniang a te chu ka tile thina ka ngai thalo chu ka kuk ve vak ringota tranpui ngai in omem ka tibok ma se chhon tu reng ka nei lo chuti lai chuan wawa bok chuan kuk thom chu ka hria a mauro arap tliak thom po ka hre phak tunge ti in ka pan hnai thuaya wawa chuan ka luta lo mong lama kal thom ka hria a achang le akuk le thin bok tunge mo ini phiang sen chu na po thok hlei thei lova min siam reng mai le ti in thinrim treu chung chuan ka thazela thom po chu ka phak lo china ka hrengreng bok ka chuk zela thom siam tu chu enge ani hriat ngei tumin ka man mo hle lo mong lam chu athim chul to a mit mu po atoi to hle a thom ngai changa ka din lai chuan tu emo hian min lo su her sok mai ka hnunga mauro zumin ala chhun zuya na takani mai maya che local te ti pa in ka chem tum ka phora chak deu bung din na bulzol dewa chuan tan mun siamin ka dinga mi hringa ni lo ti ka hria ma se hlauna ka nei lo ka thin rim ma jok local ta che engmi po ni ro ilaka ka tlom lowang ti in ka chau khura chuta le ka chung lambunga tang chuan tuin min lo far zeu zewa a far hu na lai nuai nok pa in i local ngam nange i local ngam lovani chuan ka chho san don che min ti buai to suang che ka ti a thom hriat tur a om zui lo tham ka thleng chu ka ban puam ding lama hian thisen alokai nuai chu mak ka ti ngei mai ka chung ril po a khur thei howat chu a tha in ka hria a rap chunga mei cher siam sa chu chika in ka ho tanal nalani ka ho ko nga chuan tham ka chua san chi ati khan min zui tu an om reng ti ka hria monga za du ngei mai achang le ka hmalam mau tluk vela kuk thom ka hrele thin bok mei enga engma ka hmuchiang thei si lo multhi adinga ka khabe a in se plak thei hial zep lo chuan ka hlawani ka ban puama thisen kai khan min ti hlau zo vekin ka hria chutia tiru tak chunga ka kalai chuan ka thanglama hnim chu palrik buan ang mai hian are buana a thoma tang chuan mi pakhat chau thil ti ani theilo ti po ka hria ka tlan vak ringota naki na chuan ka halutuk chu ka thu chola reipo kala thu man lo mei cher en phak chin pi lama chuan nui ker thom ka hrele ta min lo pan le nga la ka ding wata ka kal le hloka
min zui tu a om reng chuan min ti zam tak zet to thil ka hre chuak zok mai rama ma ni chawakan kal lain min zui tu an om ani chuan kalma saro ti in kong kianila are ve mak zel an ti chu ka hre chuaka be sei nei lo tak le hlau tak chungin kong sira ka dinga le lam hoi chungin kalma saro ka hanti tham tria ka reilova ka kalve le zuita maktak main ka hnung lama chuan kal thom le thom dang hriat tur a om to mi alo tluang takin in ka thleng theita ani kamala minzut remi tual lot voi khat chu school kan chol lai ani boka ka pa te nen lo lama riak tur chuan kan chuaka khodai lok ani awangin lo chu dar som pahni vela kan thlenga mami tuiwa choi lok ta che solam wawa son wakalla tui khur alu om mayang thingpui ina chak om e mai ati a litar nga bur khain ka kal ngal tui ka bir lai chuan waw chunga chuan tong siam siam thom hi ka hria a ka hlau deuh bok nen ti khat lem lo chuan ka va pheile wata thingpui te chu ka luma kan inzo chuan kan bung chuak ta ngalani lo kala tho thiam lo wang chuan anbula kalo tei kwal ve mai maya tlai lama lo ni chuan kan banga kan in bual zo chuan kanu nen eirong kan bol ngal mol mol zanria ei kham chuan ti tur vak om hek lo mut bu chu kan kai phara ka pa chuan mamboi alaya muro ati a alum e mai ka peilo baka kan lian ve to a nu le pa in kara murual po kan ni to lo min ngai no pangchi a viau zel su katia ka in lukhup ngal dai kum thar march ni hi kum som pakua ka tlin na tur ani ve to a keima to ka in la puitling ve hle to a ngai zong po kan nei ngam lek lek to chuti lai kara nu le pa in kara hanmut kuk mai kha ka du to bik teu lo mai zana chuan ka har hlola ka nu le pa te po an lo mu hil to zung turin ka thowa ka zun lai chuan thlam nuaya tong ser ser ang deuh hi ka hria a ka zung zo chu ka lut wata launa po ka nei lem lo kamuluta kamu hil le ngal mia tleirol muddu rual ka ni mia valom mumang kalo neya kamu manga kamut na khatu na kamut na ngei hi ani kamu hil chu tu emo hian kamal pui veila ma chuan alo zut maya akut la chu alum thur thur le ngal akut chu ka han khoya amul deuh thur ni main ka hria huat na le akut pai thlak tum na po ka nei chuang lo kamal chu alo zut chho zela akut po chu ka vuan ve zela a khoi don chi atia ka har hlol mai kamal chu ka en vata ka dapa ka tak sadang ain avot ti ka hre thei chuta in hnuai lama chuan nui thom ang tak hi ka hre le ngal kamut chuak lutuk chu kamu hi le ngal maya mumang kalo nei le a angai ang chia kha ani mumang ti ila atakani a ataka thleng chu ka mangphan ani deuh ber mai kamal chu azu ton seka a khoi fu deuh thei hle bok akuta chuan ka vuana akuta da ang chuan kalo vuan ve zela kamala chuan na vak lo hian a mera chuta ka har hlol mai ngoi rengin kamal chu ka ena kut ni om tak mul ther thur hi kalo vuan reng mai chu ni in chu kut chuan kamal hi alo zu talo zut bok ka hlau lutuk chu ka tre chuak waka chu kut po chu thlam hnuai lama chuan atol chuak ngal ka auring boka kanu le pa an hara kala tre reng kanu ka pom chung bok ka pa chuan engthil nge ni ta mamboi khati tak mai ei hlau chu le ti in min zota kanu pon min zot bok ke chuan kut lian deuh mul ther thur hian kamala alo zu ti in ka trapura kanu chuan mamboi imumang mai ani lo mo ati a nilo ka mu chiang lutuk helai onga hian kut chu abo da yalom ti in ka koka ka tre chel chula hlau tak kani ka pa chu athowa thlam hnuai lam chu a ena engma a hmu lo thu a soya mamboi engma ani lowang tiru imu ang u mamboi kanin kara hian lo muro ati a kamu ve ngal mai hemizan hian chin khat po ka ching to lo hrim kan lowa hian voi khat ma ka fe le to ngai lo bokani
hol ro ki ma chang te tum khat chu tlong fin tu lau chua ka thian te nen ria kan tuma len khang zara zan thum vel le ka ria chua chu ka tumani kan phur tlang boka anuam ngei mai len khang po khang som ni vel theu kan keng motor kal theina chin kan thlenga motor kan da fela lau chua thleng tur chuan ke in thui fe kal alanga yani kan kal zela kong laka tumbu kan hmu te chu zanria me atan kan la thla zela kan phur tlang boka kong kalpo asot hle rei moi to kan kal hnuwa lau chua chu kan thlenga heti la hian lau chua bor vela chuan ni po alang to lo changel na kan sat mol mola ti chuan changel na mangin buk chu kan zar ta ani buk kan zar zo meu chuan khuwa po bak chelen hun vel ani to len khang chu kan hanzar zung zunga khang li vel theu bak kan zar man lo zandar sari vela chuan len khang chu kan ena leng phar no hi alo ok nual hlom sangha dang te po kan ok tel bok zanria siamin kan chemol mola reilova kan zova ti chuan zanria kan bara kan muzui ngal mayani atu khuwa alo war chuan kan chak chula chuan chome zongin kan chuaka kan hlim tlang boka ni a reilo ngei mai tlaya chuan len khang kan zar le mol mola kan zar zo meu chuan luidung po kan zo thui thokhat viau mai kan leta buka langta tia kan buka chuan oman omti ka hreta thlata achang le achele hrut zela achang le meiti nun tum ni om tak hian a om le thin bok tunge mon le ti chungin kan po thla a mak tak main tu ma hmu tur an lo om lo meipo arem vek nichina kan hmu khan meitek ang tak tak te kha kan hmu bok si a mak kan ti tlang ani bere a om zia hrelo theu zo na kan in zo ton mol mai ngai thalo tak chuan zanria kan siama zanria ei kham chuan len khang kan en le a buk kan thlen le meu chuan dar som pahni alo hnai thuak to kan sanghaman kan bun khoma rin ain kan man thadai mai a hlimpo kan hlim tlange kan rep zo fel chuan kan mu a kan chaw tlang boka kan mu hil thuai hloma kana ka min hol tu awang chuan chiang vak lovin ka har le thin enge mo hnim tang vel ani ringin ka dap fu thei si lo ka mu chuak bok si ka mu hil le a kana ka chuan min hol mai a thi phlur to kaning chuan enge mon le tin ka tho chuaka ka mut na zon pon lam ka en chu tiang min hol thei tu tur om engma ka hmulo a mai ro chu ngai bel thei ting tur chuan triawa chuan ke hniak ni om tak kala muthung ngai that lo na po nei lem lo chuan ka mulut le maya ka mu hil don siar tia kana ka bok chuan min lo hol le ta sek mai min hol na lai chu ka vazen thuta molte ka mana chu ve le pon na ma molte chu a pot let vaka abung mok thei ka ena thing tang ro hi aloni chuti lai chuan pon lama dimte a ke pen thom ang tak hi ka hria a ka han ngai thla chianga ati set reng mai chuta le zoite a tong thom ka hreta holro hol harang tia zoite a tong thom chu ka hreta ka hlau ngei mai ka thian te ka ena an lo la mutui boxi kabulami chuti har ka tuma ma se a har thei mai lo pon lama la thom a omreng boxi a ka thina dup to bangte chu aron nek pur le thina ka hlau tak zetani thom ka nei ringam si lo nakin dewa chuan kabulamu jok chu alo harta a kalom kher mai enge ati supa ente thian pa heta tang hian min hol ka tia ka kok ringot kanak te chu ka entir vela alo pil sen tu thei ka thian na chuan awan mak ve a tunge niang le ati khur dara ka ngai tuana chuan kan len khang en holama kan bu ka kan hmu te kha ka ngai tua ka hlauna azual nge mai ka thian pa bula chuan ka soi chuak nge ani po amit menga tang chuan a hlawani ti a hriat thei kan thian pa pakhat chu alo har ve a ngati nge tu na in la tung renga mu hil to ro
mit nuai nok pa hian aron ti chuaka mut le maya tum chu ke chuan triana helai vela hian thil dik lo a omani ni chi na tang to khan min ti buai to pona son thom ka hre thina kana ka te an lo hol ka han ti chu ameng ko kin ka ria thom om hleka chuan kan hoi tang sha zel maya eng thom po chu kan hlau em vek to kil khata kan tom khom traya mut le chu kan tum lo tlang hle ti chuan hemi zan hian tu ma kan mu hil zui to lova thom om neu te chuan min tlai war tir ta thakani tin helai hmuna hian lui kan kal le po in voi khat ma ri abu kan sual to ngai lo min vom kap lian a thak chuak thing lian khuwa kan ni a kan khuwa a hian dam do in chete a om ve a mel en ain alun phiana a chan po heng lai kho che vela helo dam do in dang a om lo tlatani voi khat chu bero khuwa kan chung te jinga mi an tlangwal ber mi ang vak lo hi kan khodam do ina chuan an lo lu puya kan khuwa a po zan nga lai an cham to a pahni in local puin zan khat dan zela anin choka dam do in a riak lo jok hi kan ina an riak mai thin kan khuwa le kan chung te khuwa hi a in hlat ve ang renga an soidanin mel nga ve lai ani ome zan rukna chuan kan dam lo chuan min pei lo san tamai kanu chuan boya zual kovin vakal ngala keini po invel hi a thei lai kan lo sing sadon nia ati a ka hupur viau na in nial chia ka ngai si lo phur lo tak chuan light eng vak lo nen ka kalta ani ka man mo ang reng viawa kalpo ka kal chak viau mai kani te khot hlen nan mel khat vel kala langai ti chuan ka hnung lama tangin lung hian min lo voma min fu lova ma se ka bul luka chuan alo tla ani thingra tla ani karinga reipo ding lovin ka kalpui le ngal maya koi khat po kala kal lo tia ka hnung zanga tak chuan min lo vom le ta ka phuna sangei mai ka hoilet wata ka light eng vak lo chuan ka chhun kuala engma hmu ka nei lo mak ka ti kher le ngal ka tiril a khur deuh dar bok muam davel zet chu ka dinga hnunglam chu ka chhun kuala ngai bel tur tal po engma hmu ka nei lo kaltumin ka hoilet le chi atia ka hnunga bok chuan an lo vom le ta chuta zet zong ka hlau to tak zet ani tungei ni a ka hanti a ma se chhon tu reng ka nei lo chuta man mo takin ka tlan thuta chuti rual chuan ka hnung maya hian min zui tu an om le tatlat mai a chang le ka beng bul luka chuan min thok khum lum huwa min ka hre thina ka hlau lutuk le ka ha to lutuk chu ka thopo alian ngei mai ka a hian aleng lo ani bere ka ma lam khat ve lek le ka hian le hlom hi alo tlake dar choka ka te chuak tuar mai ka ding ngal chota ka va han khur na sate reng em ka kir le ngam to si lo ka ding khur ngot ringot ka malam ka chhun reng lai chuan engemoni hian min lo su her soka ka light po ka thau pha hial helaya hian tunge om cheu khonga in min ti boi to su tap deu pur chung hian ka ti chuak rama chu vele ka hnung lama tang chuan lungte hian ka luwa tak min ron vom le ta na lo sate ma se ka tra pui miau si ani na si lo hi alo tra pui thei khop mai ka din mun chu ka ngai tu a thi tu ria ka in chan to a ma ni in khongai na thin lung hnuk no chuan min pha ka rol chua hialin ka din na ngaya dingin ka trap ta hom mai man moro ati ni mai hian ka ria ka hnung lama tang chuan ka hoile ta mu tu rom si lo ma se ka hnung lama hian oman om ti chu hril ngai lovin ka hre chiang hle aron vom le ta chuta zet chuan ngam le ngam lovin ka malam panin ka tlan chuak hloka ka ke che te chu adik lo zo to nakina chuan khuwa ka luta ka tho huai mai kani te in lampan chuan ka tlan phei chara reilova ka thlenga chanchin ka hril mola ti chuan kani te nen chuan kan kholam panin kan le ta ni maktak main thil danglam le riat kan nei lova tluang takin kan thlenga ruang chu bero kholam pan pui ngalani an vui liam zui ta ngal
he thil hi tu ma bula kala soi chuak lo ma se khokar ko nga hian ma ni in ka kal to ngai lo wani